mi te chuan phur takin lal in lam chu an pan khawm trak trak a Cinderella ite hruai tu tur lal sakawr tawlai lir pawh chuan an in chu alo thleng ve chiah bawk a tawlai lir ron thlen thu Cinderella in anu hron ava hrilh chuan ani chuan a kal thei dawn lo tih hrireng chung chuan ila in peih lovem ni alo tih khum Cinderella chuan ka kal dawn lo tih in alo chhanga anu hron chuan poi tih pui hmel ni awm fashion chuan lungai reireng su hun thadang ala awm le em ang alo ti nem duai lungai takin a pindan lama chuan a chho zuia mahse arin lo le beisei lo lutuk main a thian te chuan a kawr chu an lo peih sak diam lo ni bola chuan a kal ve ngei thei dawn ni in a in hria a lim takin a thian te hnenah chuan lawm thu a sawi molmola anu hron te chuak tur chiah chu zu au dingin Cinderella i kawrfual sen dang mawi em mai ha chunga alo chhuk an hmuh chuan makti awangin ngawi rengin an lo thlira a unau nu hron te pahnih chuan kaltir ve lo turin anu chu an lo ti le chiam chiam to anu hron chuan Cinderella i kawr hak le a thi chu ngun takin an en vela a fa te thil a tel ti chu a hre thiam ngala chu ero a fa te chuan an hrelem lo a chan chu an du lova an pai thaw hnu ani miawa anu hron sual zet mai chuan a fa te chu an sawi hmu le khera an thil du lo hnu Cinderella in a in bel ti an hmuh chuan duh thar le ni awm fashion in thinrim zetin a thi le kawrfual chu pot chhia in an tih thler sak ta vek maya an duh tawka an chet hnu chuan an chhuah san zui ta a Cinderella i ril runa lutuk chu chap chungin an huan hnung lampan chuan a tlan ta a thutthleng chu bo in lung che takin a tap hom homa mahse maktak main boruaka chuan thil eng mawi tak hi a ron lang chiai chiaya fairy godmother chu ron langin dawt takin Cinderella chu a chul heu hewa amit tuite hrohul tura ati hnu chuan lamna hmuna a kal ngei thei nana a puih tur thu chu a soya mahse Cinderella chuan a kawr chu enin hetiang chuan ka kal thei lovani alo ti a fairy godmother chuan thilmak ati sak tur thu chu soin a doi tiang te chu an zong le ang lop lopa Cinderella chu an en wangwanga tuna chuan mai imamo masaberani atia doihla cham mai an tum chu an thei ngil le ang he ho a ti chuan mai zam mai lai chu tolai lir lian le ro pui taka a chantir ta a dot le chuan Cinderella chan te pali chu sakora a chantir le a sakor zok chu mishinga chantirin tolai lir khal tu atan ada le a Bruno po abang bik lo tolai lir kong khar veng tu atan da ani ve le a ato bera chuan Cinderella chu kawrfual mawi em mai hak tirin dar thlang atanga siam pheikhawk chu abun tir boka mawi a in ti kher mai mahse fairy godmother chuan chung doi zong chu zanlai dar som pani a rik ve le a bole vektur tho chu uluk takin Cinderella chu a hrila ti chuan lal in lampan chuan an tlan ta a lal in lama chuan lal fapa chu nula mawi le nal tak tak te chuan chibai an buka chung nula tam tak zinga chuan a du zawng ala hmulawa ni nge yang lalpa chu lungoi lo zet chuan alo ang le bor bor to a chuti lai mek chuan Cinderella po chuan lal in chu a thleng ve ta a unau nu hron ten lal fapa chebai an buk lai mek chuan Cinderella chu ron kalin lal fapa mi chu ala ngal ta chat mai le lal fapa chuan man hmu takin a vapana ti chuan an han lam don ta a an lalpa hlim lutuk chuan veng tu te chu an lam pui lop lopa ti chuan muturin a pindan lama a kalsan le ta a anu hron le a unau nu hron te chuan lal fapa lam pui nula chu tunge ani hmu chian tumin an ring an lo fan le to a anu hron chuan chu nula chu a hmu to hnu ang ati tatlata en chian le deuh tuma avakal chu puan an lo zar hnan mak lal fapa le Cinderella i chu an hwan lama chuan in zui phein an lam dun pa zel boka lal fapa in Cinderella i a fop don cha ti chuan sana chu a ron rile tatlang tlanga Cinderella chuan lal fapa hnena chuan ka kalangai ti in man hmu taka tlan mai atuma lal fapa chuan lo vuan betin thil om zia hre thiam lo tak chuan Cinderella chu a chhana zota mahse Cinderella chuan hun a nei to lo lal fapa chuan i hming po ka hre si lova engting e ka zon huang che ti in a aulum loma mahse ani chu man hmu taka tlan zelin a pheikhawk king a thlau po chu charman lovin rang takin lal in chu an chhuah san ta a sipai te po chuan an zui ve ngal bok ti chuan zoin doi thil te chu angai angin a ron in thlak le ta a Cinderella chuan a than te hnena chuan lal fapa mel tha ati zia te le khang hun re lo te chung hlim om tak si te van nei a in ti ema wanga a hlim zia tho chu a hrila a pheikhawk king le lam chu lo la bun ringin fairy godmother hnena chuan engkim wang khan kalometi in a phun zui sapa
lal khon bol pa chuan lalpa hnena nula tlan bo thu a hrilh dan tur chu alo zir vela a hu phur hmel kher mai lalpa la chu tui taka mu in amu manga chuan atu te lo mu in hlim takin alo in fiam pui vel meka a kong khar kek ri chuan a ti har zui lalpa chuan a khon bol pa chu phur taka lo dong sungin a fapan du pui nei ni tur te chu alo soi pui ngal thwai thoya a phur lu tuk chuan a khon bol pa chu kai san tir te atum thul nula tlan bo thu a hrilh chia chu lalpa thinrim lu tuk chu a hmaya sen ngal tron trona an han in kwal dun le zar zar thin lalpa hnena chuan chu nula chuan a pheikhawk a thlau thu le chu pheikhawk manga an zon hmu ngai thei tur thu chu a hrila lalpa chuan chu pheikhawk chu alalram chhunga nula zong zong bun tir vek tur le chu pheikhawk bun tok tu chu lal in a hruai ngal turin thu a pele ta a Cinderella ite in lam churon lang le in anu shon chuan vin takin an kau twar tora a fanu te pahni omna Cinderella i chu a zota an lamut thu a soi vel le chuan ngoi renga ding reng lo khan tuk thran ron la ro a ti vin le tora a fanu te pahni chu kai thau sok sokin lal sipai ten lamna hmuna a pheikhawk king thau tu nula chu zan kho a an zon tho thu le chu nula chu lal fapa chuan a hmangai zia thu an soi loi loi thu chu a soya anu shon thu soi chu Cinderella i chuan longa thlave rengin a makti box si le hlim box si chuan a thil ken lai chu a thlau ke pal hlau maya anu shon bok chuan a fa te hnena chuan lal fapa chuan chu nula chu tunge ani a shat tol ho thu le chu pheikhawk cha chu a zon chhuah theina om chun ani awangin chu pheikhawk bun tok tu nula chu lal fapa chuan nupuya anei don thu a hrila chu vele rang taka in per thau ngalin an thuam hno no tur te le hak tur te chu Cinderella i chu an pe khom le chanta a ani la chuan lal fapa nen anin nei hun tur vel alo swang to ani nge yang anoi var var ring mai a u naw nu shon te chuan vin tak hian mi mol nu man mo ta che kanin siam wa tangai nia ti in an lo vin tora Cinderella i chu a swang to narama tanga ron har chhuakin in siama ngai take ke po he tyang hi chuan lal upa ten min mu thei lawang ti in a thom no ken bor luk chu Anastasia chu pe in a room lama a chho san ta a anu shon chuan Cinderella i chu rin hlel mel takin a enjoy wangwanga Cinderella i pindana chuan zui chhovin a pindana chuan a kal khum ta mak mai chap chungin kong khar hon sak turin angen lom loma ma se chabi chu akin in hnoi lama a chhuk san ta daya an lalpa mitir te po chu an ron thleng ta a an lo in hmel sha tir zung zunga an hmel chu tha an ti vak hmel bik lo kher mai chhiar tur tul te chu an han chhiar le zung zunga pheikhawk an han phor vel le chuan Cinderella u naw nu shon te pahnih chuan ka pheikhawk nge ni kha ti in lak an lo tum le to ma se anu chuan ron beng dai thwain a thil chher lai chu chher chhun zom zel turin alo ti a chuti lai chuan Cinderella chan te pahnih chuan Cinderella room chabi anu shon kor ipte a om chu lak sak an lo tum ve mek boka pheikhawk chu Anastasia chuan bun hmasa in a bun tok lo na samai le bun tok tir ngei tum te chuan an han be ngial thina chuti lai mek chuan Cinderella chan te pahnih chuan chabi chu la thein Cinderella room lama la chho tur chuan thei top an lo chwa ve mek boka har sa tak le ha tak chung chuan a room chu an han thleng chhawa ma se zo te swa le chim om tak Lucifer chuan Cinderella chan te chu alo man mak mai an chan dang te chuan Lucifer chu an thei topin an lo be ve a ma se Lucifer chuan alo tham lo em maya Cinderella chuan Bruno chu she chhuak zokin safa te hnena chuan rang taka Bruno ko vat turin atia amut tuilai chu an han kai tho chop le nok noka chuti lai mek chuan Gisela chuan pheikhawk chu alo bun ve mek boka abun to ke moti in an lo hlim man viau ma se pheikhawk chu a tot lu lai em awang chuan a ke tang chuan a per chhuak le ta daya man mo takin Bruno po chu Cinderella room lampan chuan alo tlan ve mek boka Bruno ron lan vel le chuan Lucifer chu man mo takin tukver lama azwang thata daya ti chuan chabi po chu an la theita a lalpa mitir te an chhuak don cha ti chuan Cinderella chu ron langin pheikhawk abun ve chindu thu chu a ron soya Cinderella nu shon le a unaw nu shon te chuan chauka a na thok mai ani thu le a swang to na thil mai mai ron soi ani thu chu an shila ma se lal khon bol upa chuan lalpa thu pek anga meichha zong zong bun tir vek an ni tur thu chu shilin anu shon thu soi chu alo ngai poi mo do lova anu shon swal zet chuan pheikhawk ron keng tu pal tur chuan atiang chu alo da a pheikhawk keng tu pa chu tlu in pheikhawk chu a ke dar ta vek mele lal khon bol pa chu poiti takin a chapa ma se anrin lo le be se lo lu tokin Cinderella chuan chu dar thalang pheikhawk king chu aron phor ta mai le
Tichuan Cinderella nge chu lal fapa hmeichhe hmangai le a zawn ngei chu ani tih an hriat a. Tichuan Cinderella le lal fapa chu in neiin hlim takin an awm dun ta a.